Bengchheng vak mah ta che, min hriat chhui hlau a ni lawm ni? Chuan, min hawsan rih suh aw. Ngen ngawl taka tih chuan cham leh ka chak zek zek nia. Repsagi Bungriatna Ziaktu Bekirafa Renthlei Tun tum chu min hrethiam hram rawh, ka cham chuan a laklawh vek dawn sia, karlehah lo kal ka tum zawk ang, i nu leh pa sawmna kha ka ngai pawimawh ang reng sia, tiin a hmui leh hnar vel ka dap kual dan dan a. A nih leh ka thlang che, zan khat ka lo riak ve ang a, kan inhriat chian tawn a ngai alawm, a ti leh tlat. Ka ngawi ta rauh rauh a, kan inah mipa vawi khat mah ka la hruai lut ngai si lo va, ka hreh ruh ang reng. I phal lo nih chuan ka nawr lui lo ang che, i nu ka biak pawh i phal lo a nia. A ti nghut a, Ka nu biak kher a ngai hleinem, mipa in ka phone i lo pick khan zawhna chhan tur ka ngah mai mai. Bakah, mipa chhan sak ngai khawp a hmanhmawh thlak engmah a awm lo tih ka hria alawm, tiin ka sawi mam par a. Min zahpui tlat a hriatna ka nei. A la ti ṭal a. A ṭha e, kan inring tawn a ni tih chet zia lantir a ngai nih hi. Naktuk chawikhamah ka chhuk anga min thlah dawn nia. Bike keng lovin kan inphur thla anga, duh leh inkhawsumo service ah i haw chho mai dawn nia. Ka tih leh takah chuan awih chiah lo ni awm tak hian min han en deuh vang vang a. Ka thlah che chu i duh tak tak maw? Duh e, i nu leh pa pawh kan pahnihin kan hrilh dawn nia. Puitling taka engkim sawi thlap hi chin tam tur. Lo kal rawh le. Tiin khuma thu lai chu ka pawt tho ve a, lungawi hmel a pu leh ta. Hun rei lo te chauh kan nei a, chutih lai kara inhau leh rih te zawng a thlak em mai. Kan tum dan a nu leh pa bula sawi chuan an lo phal nasa. Fimkhur la, mi sawi kai turin awm reng reng suang che. Mafeli mual pho theihna tur ang zawnga chet tum lo bawk la, tiin a nu in a lo zilh er a, a haw bik deuh lo. Darkar khat dawn sitting room ah kan titi ho a, A naupan lai chanchin leh a patea a enkawl dan te an sawi kai a, rin aiin kan meng rei ta phian. Mafel, i duh chuan mu hahdam daih rawh. Ruah sur reng nen keini pawh kan mu tep. Nuzualin a ti leh a, mahse, Zirsangliana zawkin ka room ah thil tih fel lawk tur kan nei, a lo mu hman lo. Tiin dawt zuk sawi ngawt a. A nih chuan tunah va tih tir la, bike a inchhuk dawn phei chuan in taksa hahdam tir rawh u, tiin thingpui hang siam turin min thawhsan ta a. Zirsangliana'n min signal zauh chu ka hmu reng. A room lamah kan inzui lut ta a. Awlsam deuh deuhin dawt sawi tawh suh. A khumah ka thu a, mipa room tih pawh hriat loh hian a felfai thlap mai. Dawt pawi lo chi, meidil tlak pui tham lo a nih kha, tiin chair pakhat inhungah chuan a thu a. Zaninah ka room a riah ngei duh i room ah, tia min zawt zui lehin min en reng a. Ka room ah riak zawk ang, Arini room nen a inhnaih si a, tawng pawh kan tawng tha ngam lo vang, ka ti a. I tih ka ring reng a, lo va mu hmasa la, nakin deuhah ka lo phei ang aw. Suahsual chhuah kawngkhar i lo kalh vaih chuan kei hian ka ti chhe tho dawn tih hre dawn nia. Tiin zuk intlawh khalh chiam a. Ka kalh nghal loh. Chim awm takin ka ti lui ngat a. Ka hnung a nam dat dat chung hian, Chuti a nih leh a rualin kan mu anga Mother India in min man chhuak ang a ti nia. An ti a. Enge la tih dawn? Tih pahin ka thawmhnaw ka rem tha mawlh mawlh a, thingpui hangin pahin thla leh ka submit tur ka ziak lawk ang. Tihpui ngai lo em ni? I kianga awm chak viau mai la, ka nu leh pa men chhung tal men ve ka mawi ka ti deuh a. A tih chuan dik ka ti viau loi si. Ok, bengchheng lovin i lo mu dawn nia. Zirsangliana kal hnuah ka thawmhnaw ka thlak sawk sawk a, miten awm ber ang maiin nupa ni hawt si lova riah dun ringawt chu ka rilru a nuam chiah lo. Mahse, chuti maiin ka rilru ka thlak zung zung thei bik si lo nen, nizanah kan lo mu dun tawh bawk si a, rilru a hrehawm ruh ang reng viau. Tuna kan awm dan sawhkhawk a lo lan hunah tuar a ngai a nih pawhin ka tuar mai a niang chu. Darkar khat hnuah Ka inpeih meuh chuan zan dar 11 a pel tawh. Ruah a sur buan buan a, hetianga sur reng chuan naktukah kan chhuk thlak theih loh hmel hle mai. Mahse, zanin atan erawh duhthusam a tam sur se ka ti lawi si. Mafeli room a thim ṭhiap tawh a, a muhil tawh hial mai thei a ni. Ka chhungten mu phiar tawh a, Mafeli hi an ring tha lutuk nge min ringhlelh ang pawhin an lang chhin eih lo. Ka pa phei chuan, A ni ang hi maw ah nei ila, kan fapa te pawhin rilru puitling an pu zung zung mai ang, tiin a sawi nghe nghe. Ka room ah ka lut leh te te a, chhuan lam neih kha ngai ve tlat si a. Minute sawm dawn ka awm hnuah thawm dim fahran hian Mafeli mutna lam ka pan ta a. Engin a chhun raih avangin puan sin lovin a mu tih ka hre mai. I harem. Ruah a la sur reng avangin a beng bulah ka kun hniam a, a muhil chiang. Tih harh hlau zet chungin a kiangah amah kuah tlat chungin ka mu ta a. A muthilh theih phawt chuan muhil teh se, a chau dawn em asin. A awm bawr kawh lah chu dim te hian ka khawih niap niap a, a harh chuang thak lo. Hmeichhe muhil lai mutpui te chu a chi hian a chi loh nasa. Mut chhuakin min zem chiai chiai a, a kawng a kuah chungin ka chhing ta vang vang a. Zirsang, min ko ri ka hriatin ka meng hlawl a, a thim deuh bawk nen Mafeli mutna lam ka dap chuan saisir hian a lo mu a. Min ko em? Ko chiang e, i hna ring lutuk a ka sawi harh zo lo che. Ka lam hawiin a rawn inlet thak a, Awi awm loh lutuk, ka hnar ngai lo e a. Tak tak alawm, khatiang te chuan ka bulah i mu tin hre vek dawn asin, ti lehin a chek tlak tlak a. Zanin chu a ke leh a kut siam zan a ni maw? Ka tih chuan ka banah sikin, Tenawm suh, a ti sap a. Nizanah a lu leh nghawng kan siam tawh ah ngai ila, zaninah chuan a bak zawng. Min chhan hmaina hmuiah ka fawp zui hmiah a, min chhang tha kher mai. Duhthawh leh uar taka fawp chung zelin a taksa a rem lai laiah ka chul lawr dan dan a, a lungphu inthum rawn tlat tlat chu ring kher mai. I thawmhnaw ka phelh sak dawn che nge nangmahin? a ti sap a, nizan ai chuan kan boruak a tha dawn e. Nangman le, inbeng kangin amah ka pawt tho ve nghal a, thawm dim ngai ta lo chu va nuam si em. Chumi hnuah chuan inkuah chialin kan mu a, a tuamah kan tawng lo. Rei fe kan ngawih hnuah, I phone ah chhinchhiah la, i period loh chuan a rang thei ang berin min hriat tir ang che, ka ti a. Nang pawhin chhinchhiah ve tho rawh aw. Min kuahna thlah a, lukhama phone dah chu phawrh chhuakin eng emawni type niap niap a, a chhinchhia nih ka ring ve ringawt. Ziakin dah lo mai la, kei hian ka theihnghilh ngai lo vang. Nau i pai chuan kan innei dawn nia, ka tih chuan a ngawi reng. Mafel, Umm, ka nei duh che ka tih chu, tunah chutiang sawi rih suh. Kan innei lovang tihna ni lovin engmah sawi lawk lo ila, hunin a hril mai ang, a ti deuh tlat a. A rilru tur ka hriatthiampui pha vein ka hria. Engmah hnathawh mumal ka la nei lo a, ka zirlai ka la zo chiah lo bawk nen, ani doctor tan chuan rilru siam a har te pawh a ni mahna. Min lo nghak reng rawh aw, nangmah ka innghat a nia. A pumah ka chul riak riak a. Ka kut vuan chat chung hian ka nghak thei che lawm. Taima takin keimah min ngaihtuah ran chungin i zirlai chhunzawm la. I dam chhungah i inchhir lehna tur thil engmah ti suang che. Tehreng mai, ka tan hmeichhe pakhat a tawk, chu chu nangmah i ni. Ka tih chuan a thaw chhuak hliai a. Engkimah ka ring tawh che a, ka rinna chei ti che suh aw. Chuti nih loh chuan ka ring leh tawh ngai dawn si lo che a, a ti sap a. Ni e, a ni ang hmeichhia, rilru nghet pu tlat tana rinawm hi ka tan harsa miah lo. Min hrethiam a min nghak thei a nih ngat chuan a tan mipa tha ber nih ka tum dawn lovem ni? Nutei, min ringhlel rengtu tan pawh ka rinawm thei a nih chuan engkima min ringtu leh min hrethiamtu Remruatfeli tan hian ka rinawm thei khawp mai. Ka thei ngei ang. Remruatfeli, khawvar dawn hnaiah pawh Zirsangliana awm nghengin ka la nui hak hak a. A ni leh ni lo angin a titi ve luam a, bialnu neih tih vel hi chuan min ti buai lo, inthen leh kher a ngai thin zawk hian min ti buai a tih chuan ka nui lo thei lo. Fa nei ta ila, enge hming i phuah ang? tia ka zawh chuan a ngawi vang vang a, chutah Remruatsangi a maw? Remruatsanga ka ti ang. Tiin ka pumah bawk a rawn chul leh a, a kut phah lum vang vang te hi ka thlamuanpui thar ta riau. Chuti hmeichhia nih chuan sap hming ka phuah ang ka lo ti ve ringawt a, a nui nasa ngang mai. Muhil tawh lo law law ang aw, vawiinai thil lei chips ho kha la awm teuh va, Horlicks leh bawnghnute chawkila kan in dawn nia tiin a tho va. I duh chuan lo tho ve la, kan pahnih siam dun a nuam alawm. A tih deuh tlat avang chuan peih lo zetin ka tho chhuak ve ta a. Min duat hur hran lo, mahse min ngaichang thiamin min dah pawimawh hmasa zel tih ka hre ve tlat. Sitting room ah eitur nen kan inchawi phei a, boxer leh tawnzau a inbel a, keiin ka mut kawr ka ha thlap tawh bawk. Fel hmel fahran hian kan thu hrang deuh thlap bawk a. Midangah buai suh, mahse midang sawi sep sep kai lo turin fimkhur thung ang. Amah en chunga ka tih chuan a tha lawm, ka tai ni tih midangin an hriat sup sup kher a ngai hleinem. A hre tur dik tak hian hriai la tawk chiah. Thum chhak a tiin ei tur a hmawm zauh a, Ka ngai ngawt ang che, ka ti chhuak hlawl a, a dik chiah bawk a, kum tam tak hnua mipa ka pawh lehna hmasa ber a ni a, ka tana hlut zia hi a inhrethiam tawp nang. Kei deuh, ka hawina lam apiangah i hlimthla a lang zel mai dawn si a, ka huphurh lawk, a ti tha ve mai a. Chennai ai chhuk hunah pawh min lo call thin la, i zirna ti bahlah tu atan min hmang suang che. Inbiak theih loh chang te pawh awm ang. Mahse, thinrim phah nana hmang lovin kan inbiak theih hun nghah mai kha finthlak tih hre reng dawn nia. I tan ka awm zel dawn tih theihnghilh lo la. Min duh tak tak a nih chuan kawng thar, rahbi thar kan chuangkai zel dawn alawm. Tiin ka fuih ve a. A lawm hmel ka hmuhin a tana rinawm hi ka bat liau liau a ni tih ka hre chiang tulh tulh nia. I puitlingin i thusawi hrim hrim a dik thlap zel hi ka chhuang ngawt mai che. Doctor ni awm reng i ni. A no ken lai dawhkanah a dah a, ka bulah a rawn insawn phei ta a. Min fawh tuma kun hniam chu lo dangin A hun leh hmun a awm ka tih tawh kha ka tih chuan a thu tha ve leh mai a. A hmunah kan insawn a ngai nih chu a hun erawh a dik chiah nia. Nui chunga tiin min pawt tho va, ka mutna room lamah bawk kan insawn phei leh ta a. Hmangaihna a la tel miah lo. Inhriatthiam tawnna leh inzahderna hian kawng ro a su hle a ni. Mafel, nutei kha i thik em? Khumah kan mu leh tawh a. Thik lo ve, i hun liam tawh ka chhui sak che chuan i lungawina tur ka hmu tlem dawn si a. Kan inkawp atang chiah hian amah i kalsan len dawn tih inhria la, ka thik turin engmah ti suang che. A hnena kir leh duhna rilru i lo pu anih chuan tlang takin min hrilh la, ka lawm zawk ang. Ka ti duah a. Kir leh tumna ka nei tawh lo, ka ta ni tawk. A ti sup a, A tha e, i thik turin mipa ka hnaih lovang, ka tih chuan a nui suk a, Ka ring tawk che, tun thlenga nula thianghlim i la nih theihna hian mipa i hnaih lo tih a sawi fiah vek alawm. Dam thlup leh nghet chara tawng chu ka tan ngaihthlak a nuam hle mai. Zirsangliana kalsan hmasatu nih ka tum ta lo bur. Amah in min kalsan a nih erawh chuan ka thutiamah ka ding nghet thung ang. A kha tawkin kan infawp reng a, thil dang erawh kan tih belh ta lo. A hunah a insum thei riau te hi amah ka duhna ti zualtu a lo ni reng si. Zu in leh chakna thlarau sual i dawn loh hram ka beisei. Tiin a hnung zang sei thlurh chu ka chul hauh hauh a. Chak ve tho, mahse ka inthunun thei. Kan inkawp lai a nghei hmak thei a nih chuan innei ta pawh ni ila i nghei hmiah thei ang. Ka siam that thei loh tur mipa ka ngaisang ve ngai lo. Thu tak zeta ka tawng lai chu min lo dang chat a. Min siam that tumtute zingah a hlawhtling awm chhun nih tum ang che. Zuk ti daih a. Nakin zelah pawh i nungchang miin an enin an thlir ang a. Nangmah danglam nan hmuh chuan Mafeli nen an inkawp vang a nih hi an tih ai chuan. Nangmah Zirsangliana i nihna hrim hrim hi lansarh tir hmasa zel ang che. Hmeichhia in an siam that chawp mipa nih tum ngai lo la, mipa i nihna khan siam tha zawk che rawh se, kan ti a. A va tha dap dap ve le, ka vawng reng ang, tiin min rawn fawp nghal zat a. A tawpna tur a ni hauh lo. Bul tan dun turin hmangaihna kan chen dun leh ta a. Min hruai a tumna ram ngeiah chuan a vawikhat nan kan lut rual ta. Rei vak lo hnuah inbual turin ka luhsan ta a. Thawmhnaw eng tham mah ka ken lo vangin insiam lutuk tur ka nei lo va. Arini min laksak ve ho kha a man ka pe vek tawh bawk a. Chaw ei tawp a ni tawh mai. He inchhungkhura mite hian min ngaina ve riau tih ka hria a, engmah ni lo mai la, kei tehlul min ngaihsaka min duat hi ka lawm hle a ni. Zirsangliana chungchang bikah chuan amah ka ring thlap a, a hnena ka sawi ang deuh tak tak khan a hun liam tawh ka ensak chuan lungawina ka hmu dawn si lo. Zu in zauh zauh ching thin mi a ni a, mipa dangte anga heh lutuk ni lo mah se a ruihna leh a nihna ang ang hi kan inkawpnaah hian a tel vek a, ka nei tel tihna nih chu. Mahse, amah thlak danglam theitu nih ka tum tlat thung. Mihring tumah tha famkim kan awm lo va, kei pawh ka bang bik chuang lo. Chutih rual erawh chuan amah nena kan inremna tur a nih phawt chuan leh thil tha lam zawng min kawhhmuh a, Ka kawh hmuh theih bawk a, kan indawh tawn hian engtikah mah inthenna a awm theiin ka ring lo bawk a ni. Fai leh uluk taka ka inbual zawh meuh chuan Sangpuia tih loh zawng an lo tho kim tawh a. I va inbual hma ve, hmanhmawh lutuk lo mai ula, khua te ngaichang pahin Pahriatan min lo bia a, nizan leh tukin thleng a ruah sur reng avangin min ngaihtuah tih ka hria. Ni e, Bike phei chuan a peih awm lo ang reng khawp mai. Sam ka hru mawlh mawlh a, Zirsanga leh Arinin veng chhakah pheikhawk an en lawk tih Nuzualin a lo sawi ve bawk a. Mafel, in chhuk hunah pawh zu te kha in a tum leh ngawt ange. A tum tawh chu kan thulh tir thei leh dawn si lo va. A in lo turah ngai ang. Nangni pawn ṭan han la deuh ula, ka awm loh hnuah pawh a chanchin ṭha lo lam a awm a nih phawt chuan zep ṭhen awm lovin min lo hrilh ve zel dawn nia. Ka ti tlang nghal hmiah a. Teh reng mai, a zirlai hi zo se Aizawlah Arini nen an awm tawh ang. Mahse, zu in a sim loh chuan an unau ringawt a awm chi an ni lova, a patea a lo ni ve bawk nen an ngaihtuahawm dawn lutuk tlat. Kan tawngtai chhanna hi engtikah tak thleng ang maw? Nuzuali tawng bawrh bawrh lai chuan Sangpuia a lo tho ve ta a, engtin mah ka chhang ta lo. Pawnah bike ka hru hliau hliau a, min kal pel apiangin I uluk lutuk a nih kha a berh leh vek tho vang an rawn ti liam liam a, ka rilru te te in a berh dawn tih hre reng chunga hru fai ka nia lawm le, lirthei reng reng kan khalh chhuah te chuan a bal ve bawk ang chu ka ti a, an sawi peih ve hlawm ang reng sia, dam tein han awm ila. Tlem a ka kawl rei deuh hnuah hrala kar lak ve ka rilruk deuh a, kan upa tulh tulh a, bike kha la peih awm lo tulh tulh tawh chu nih hi. I va inpeih tawh awm ap ap ve. Arini leh Zirsanga ka bulah an rawn ding a, ka chak teh chiam lo khawp mai, kawng a chhe leh dawn mai sia, kan ti a. In pahnihin in chhuk dawn bik a, Mama hi veng tha viau rawh, a phar var a san mai ang che. Arini a nui var var a, In tawng thei dun lutuk, chaw ei ang u, Mafel, dah rih rawh. Zirsanga inchhungah a lut nghal daih a, midang hriat lai in duat hliau hliau loh tur tih chu a zawm that hmel khawp mai. U Nutein nizanah min lo khawl a, zawi tein min hrilh sap a, Enge sawi a, I u Mama leh in mikhual nu khan ni ve tak tak em? Tih vel mawle. Engtin nge i chhan a? Ka tih chuan engmah ka hre lo tih bakin ka chhang lo, a ti ta a. Nutei ka haw hran lo ka tih tawh kha. Mahse, hetia lo inrawlh sek dawn a nih chuan ka duai lo viau ang. Ama'n a then hmasa te te a, hetia rawn inrawlh phet tum mai. Arin, a number min lo pel a, Eng emaw ah ka la mamawh dawn tlatin ka hria, kan ti a. Lutuk, a nasa ve riau a nia, in lo insual vel ang e. Nui vak vak chung hian a ti zui a, ka nui ve tawp. He nu hi e, a la aa ve phuang phuang mai sia. Zirsanga'n min koh tak chhen avangin inchhungah kan lut ta a. Chaw ei an lo peih thap tawh a. Pahriatan tawngtaina hun a hmang a, tluang taka kan thlen theih nan a dil thlap bawk. Chaw ei laiin awm dan mawi an hrilh leh hrep a, a chhang ve lem hlei lo va. A nu leh pa hian thu tha tinreng an hrilh cham chi thin tih pawh a lang reng a, a zawm vak lo a nih hmel. Mama, naktuk Sunday a ni si a, engtin nge ni ang? Engin nge lo chhoh dawn? Monday lam a ngai daih a nih zawk chu. A pa in zir sanga a zawt a, Ka hre lo le, kan chhuk phawt anga chanchin ka lo hrilh dawn cheu nia. Min melh zauh pahin a ti a. Ni tak, Sunday a haw chhoh te chu thil tih chi a ni lo hrim hrim, tawh sual tawh te pawh a hlauhawm alawm. Mahse, Zirsanga sawi ang deuh khan thleng thla phawt ila kan ngaihtuah tha leh turah a ngai ang. Arini lah chuan kal ve chak thu a sawi sek a, fanu awm chhun a ni tawh bawk a, rakin nui vak vak mah se an hau lem lo. Amah a sualin a ler hran bawk si lo a, an en liam vel a ni deuh ber. Sangpuia inah a awm tlem hle a, School a kal tih loh ah chuan chaw ei lai leh mut hun hi ina awm chhun a ni mai. Mafel, inpeih chuan khaw that lai hian chhuak daih la. Zirsanga ka room ah a rawn lut a, keipawh ka inpeih chu ni deuh thaw tawh. Enge hak ang? Tia ka lo zawh chuan ma ka tih hmel viau. Enge inbel tura min duh deuh? T-shirt dum ve ve hai la, blue jeans i nei em? Kan ti a. Nei e, i va ho reuh tak, a ti sup a. A nuam ve alawm, ka bialpa thar nen kan inah kan haw dawn a nia. Ka nui var var a. I bialpa min pawm meuh maw? In thenawmte tih vel an lo meng sa la ang tih chu hlauhawm. An ti deuh ngei a, ka nui za zawk e a. Kan thenawm tlangval Israel-a min ngaizawng ve thin tu ka hre chhuak zawk. Inthlak ang le, kan tlai dawn. I thawmhnaw sawi ang chu inbel kim kan tum po ange, Lalkhirh te. Nui suk chung hian min chhuahsan ta a. Nge, a nuam ve alawm. A hmel tha ropui sia, min han phur tur ka mitthla vel hian nuam ka ti. Ka tleirawl tha leh a ni ber alawm le.